Hemini pei hi chu mikwa zung an ho vek boka kho chung pei chu re tak ani ka kho har na chu azwal sau hian ka hria ni dang ka ang lo hlea ka zoi tap mai zan alo thlen chuan nula ne na kan thin na hmun lampanin ka chowa nula mer tha le du tak chu ka han au le chuan thlivot tak hian meron chema pangpa rim tui em mai chu ka hrebok ma se zandang ang lo ka be se le ka mu du nula mer thatak le du chu a mer reng mu tur a lo reinial ka nga nu po in be se tur le a mer alam tak lo awangin ka hota ani hulle ni te in herliam zelin zan khat chu nula nen kan thona lampan chuan ka kal le a nula chu aw le in nula mu tu ma ka in ngai tu alai chuan thale ni som palia kan lo chak loka lungpui chung atanga min lo aw la ka lo ka lang ati te chu ka hre chuaka ka omna atang chuan chukin ka hota ani atu khro awar chuan lo lama kal tur chuan pe in siama kanu hena chuan kariak don ania ka hanti chuan kanu chuan alanga ikal hi atok mai alom varia kher chu anga emni keima chawin si kom don aron ti a kan lo atul thu le alanguta kal chu a hathak dan te chu ka han soya lo lampan chuan phur tak chuan kaliam thave ngal ani zan khat chu khalo eng de ka hmu chuan nula thu sei chu ngai tu chuakin kan lo lu lam chu panin ka kalta a nula soi ang nge chuan lunglem pui mai hi ngo cha taka chuan alo oma helai ngowa po hian ka kal zing hle a he lungpui hi ka hmu ngai po ka hrelo te ka ti a lungpui a chuan lodin nula mer tha le du om mi kha khong e yom ka hmangai na che soipui che ka du ti in ka awa chu vele thi lo thoin ka bul vela thing na te chu atla sera thi alo tho tual chuan thil rim tui em chuan ron zuin chu chuan ka ngai tu na chu ati dang lam ni berin ka hria kan hnung lama tang chuan ka u ilo kalmo ka ngai to lutuk che aron ti a chuta keipo in ka ngai lutuk che te chung chuan ka kuata choya lungpuya chuan thuin nula chuan nizana helai hmuna hian ilo kalbe sein kalo hak char che asin a hanti chuan thil dang a soile ma chuan zanina hian inena ka hmangai na dik tak soi ka du tia ka soi rual chuan nula po in keipo in ka hmangai na hi hril che ka du aron ti ve a nula chuan ram ikal thin te le lo chunga iwa ve lai atang khan ibula ka reng to a thingkung ilon po in inuaya ka lo veng reng chi a entik lai po in ibula ka reng thin ka kal san ngai lo che ka hmangai lutuk che chung thu a sei zo chuan keipo in kanin hu ma chak ber atang khan mi hrim pa ngai ini lo ti chu ka hria lom ilo lan thin dan te I mel that na hi keini hring mi mel that na hian atluk thot lo ti in nula hnen a chuan ka sei ve a nula chuan kamit adithima thil pakhat ka soyang o aron ti a ka u ipa kha aladam asin aron ti tamai ei chuan tak tak emni aladam tak tak emni ka ti le ngata nula chuan tak tak ni e ilom em aron ti chuan lom lutuk khong e aum ka ti chuan ipa hian aram wana huai zinga annal bertunu silain akapa huailar ber chuan ipa hi amanta ani ipa huai chok tur chuan huai ho hi I tha vek an nga yang chutilo chu ipa hi I huai chok thei don lova nangma thachak na chau chuan I hne don lova ma se ka champuyang che tuna chuan inuin angai to lutuk chia va ho photla ni thum nuwa lokal le la ipa I huai chua dan tur ka hril vek don chinia in rin ni chuan khuwa hoin Sunday ka chama thotana riak le ngal tu chuan ka in siam le ngala kanu chuan ilo ho ve chawa chol hadam thri deula miti chuan kanu hena chuan hlowa tul thu le thozo vata chol hadam thuai ka du zok thu chu soin lo lampan chuan kaliam thale ta ani
Chumizan chuan thapo aeng viau maya RC alangta mo ti chuan kan lo lulamban chuan ka chawva lungpui ka then chuan nula mir thale duom khong e yom tia ka seizo rwal chuan thi lo thoin thing na te chu an ka le ka ser maya rimtui em chuan ranzui ngalin ka hnung lamatang chuan ka u heta ka ome aron tia ka ngai lutuk che ti chung chuan ka kwa ka bom ta choi choya thuin nula chuan uluai thil pakhat soidu ka nei ati chuan soiro pakhat chau nilovin I soidu zong chu soiro ka hantia nula chuan uluai nang le ke hi kanin nei thei ngai don lova poi ka ti tak zet min ngai dam ro aron tia fiam thua ngain kanuya fiam thuna hun ani lo hi ka ti chuan nula chuan uluai kapa in kan khwami pasala inei turani ti in min thrila engkim ruam han na po an lo siam vek to ani baga hringmi le ke ni la si chu in nei thei kan ni lo hringmi zong in dam chung a rei si lo aron tia ke chuan a thei lo ka kal sen thei don lo che min kal sen thei lo wang ka tia nula chuan kapa ne na ti hian ka soya kapa chu pa chu ka nei thei lo wang mi hring pa ngai pasala ka nei don tin ka soya kapa chuan ti hian min tilia ka thu sei hi yoi lo ani chuan e ngai zong hring mi chu kan thatang mi hring le ke ni hi kanin nei thei lo wang tin min thrila ka ngai tua ka ma ngai na che awang rengota inun na I chan ka phal si lova kapa thu sei chu ka pom ta ani nula chuan khaile thodo ro le ipa kan khroi chua ngai ke chuan huai sual ho hi ka that thei lova amai ro chu ka pui theyang che ikalanga ngopuya sun I chuk thla anga chhozong in ikal le anga chuta kha malo om anga chu kha mi hmurual chuan huai ho chuan irim an phia anga tha tum che in an lo chuak mayang chung ho chu I that vek don nia chung ho I tha vek nu chuan iwan nei le anga pu ki muang pu ka tang chuan lu ni nei an ron chuak hum le anga chung ho chu I bei le ang I chaw hle ani pu in ingun nam kha I tha hau tur ani lo chung ho I tha nu chuan huai lal ber I mu anga ani chuan lu pathum ane yang chu I tha ve le pu ka chuan I lut anga ipa chu I muang ipa chu ruin het takin I thung anga I kai chuakang kong tluanin rui chu I tha tur ani lo I tha pal hlau ani chuan ipa I mu le to ngai lo fang media nula chu chung lama ban pharin avan vada ka thua sei zo rual chuan ngun nam moi tak keser mai chu a huma chu ngun nam chu mi pe a riam tak ani nula chuan kalu chu aran deka ade rual chuan ka taksa chu enga moti hian a oma keipo ka chak sutin ka infia nula chuan kal role ka zu yang che ati rual chuan lungpui atang chuan ka zuang kha kapa chan tur chuan huai ho omna lam chu kapana nula soyang chuan kham ka hmu rual chuan huai ho chu kabul hnaya an lo om vek to hiani ka ngun ham chu humin an lam chu kapana kanin beita chiama chung ho chu olsam tak chuan ka hne ve maya kal le in puk chu ka hmuwa puk atang chuan luhni nei ho chu an lo chuak le a athen an thoka athen chu leyawa kang mei chuan ka hmu bok ka ngun ham chu chelket sawin ka beile ta chiama ka zo fel to done mo ka ti lai chuan mi som rual chuan min lo botum chuan an lo thoka chu vele nula chuan min trampui ani berang chu an che theita reng lo chu rem changa lain ka ngun nam chuan ka veita pia pa ka that ta vek mai keipo ka chaw to hlea ka pa min thing tu pa nge mu le chan chuang nge ero tumin malam chu ka pan ve zela pu ka thlen chuan huai zinga an lal ber aniang chu lupathum nei paliam pui mai hi alo chuaka chu nen chuan kanin beile ta chiama lalberti taka beipo a harzek mai ke ngei po voithum lai mei ka thal dor maya ma se mintin na theilo ti ka hria hlau na chete ma ka nei heklo nula khan min ompuya min vengklat ani ti ka hria chian em wang ani lungchu rapsual devin katola
Chu vele huay lalber chuan min vitum chuan milo pana. Nula chuan lo dangin rem cha nga la in ka chem chuan ka vitsok soka. Chu vele huay lalber chu arak ta vak vaka kamok lama chuan arum thata hum mai ani. Puka chuan lutin kapa kafamu chuan ka khongay le mai. Kapa tiin kakua. Kapa chuan kafapa kangay to le mai che. Inu adamem. Inu kangay to lutuk bok. Min mutir vatro atia. Kapa chu lazay taken chuan het takin kathunga. Puka tang chuan kathwapuita ani. Tui takkan kalnu chuan. Nula chuan. Luaya. In pa fa khan in mitchingula. Mengru kati huna in mengle donya ahantia. Kan pa fa chuan kan mit kan chinga. Kan men le chuan lungpui chunga chuan kan lo om le to chuniin. Nula chuan. Ka u kongayin min ngay damro. Tun ba ki kanin hule to don lo. Ka ngay don lutuk che. Tiin hei hi ka chadu che. Kei ni hi in hangayin in du fio maila. In nei thei kan ni lo. Ma se til pakat pek du che ka nei tiin. Tri pakat alo la chua ka. He tri hi nupui inaya. Fapa inay huna. I or tir anga. Hei hi min fiat ren na atan atia. He tri hi I or tir chuan. I fapa chu mer khatak le. Mitsak tak ni in. He ram le acheve la hian. Mitsak ber alo ni ang. Kalvat ru. Inu po in ipa ahmutsak to ania. Him takin hunin mangdonia. Kei buin fanu kalau ne ani chuan. Kei ni hi in nei thei lo maila. Kan fa tetal in nei tir dan kong kan song donia. Chu chuan kanin mangaisi alan tirang atia. Kau kangay don lutuk che. Tiin nula chu tiang main. Kamulay rin chuan boruaka chuan. Atham ralta ani. Kan pa fa chuan in lampana kalanghalin. In kan ken chuan. Kanu chuan maktitak hian min lo ena. Kei chuan. Kanu ente kapa hi. Amer thadzia hi katia. Kanu chuan kapa chu ko in. In sum zo lo chuan atap tasoi. Zoya. Ko chu mi puite chu lokal komin. Mak antilom le ani. Tilom zia ka hansoya. Kan kuthen omten min lo dlo tuma. Mikwa nula zi nga me chipakat ka mutu le. Kanin tundante chu soin. Chu nula chuan. Kapa aladam tu le. Ka chan chua thei dan dur klenga. Ruam man na min siam pui dante kasoya. Kapa nge ya adam lai mer ka mutei hi. Kalom le ani. Amai ro chu. Chu nula mer thwa le duom tak nen chuan. Kanin ngay so nga. Hun rei ta kanin zui do tu te chu kasoya. Ma se. Kanin nei thei lo dante. Engkim ka hansoi chu. Mi pui te le kanu chuan. Kanin nei thei lo dan dur an fiat chuan. Pui minti pui le ani. Ma se kapa aladama. Chung ko kima kanum le thei chuan. Nasa takin lim na le pho na min pea. Ko chung mi pui te poin min lom pui le maya. Ko chunga hausa le. Mi impal te chuan kapa adama kan hule chu. Lom puin ruay min siam sakhial ani. Nile tha in herliam zelin bulu chu hun alo ni a. Zan khachu kapa nen loa riakin. Thama kan mundlai chuan thi lo tho heu hewin. Pangpa rim tui chuan ron chun zomin. Chu rim tui ka riat rual chuan. Kanun hui chu ngay tua chuak vatin. Nula mer thwa le duom. Kalo mangay prin chu ka riat chuaka. Kalung ati lengang aniang. Kan hun man to dante chu ngay tua in katay varpa hial ani. Atuk zan chuan kan lo chaka lungpui omna lampan chuan ka chawa. Nula chu ka aulia. Chu ta khilvot tak lo tho in. Rim tui tak chuan ron chun zomin. Kan nung lamatang chuan. Ka u ilo dammo. Tiri ka han riat rual chuan. Nung lam chu hoi halin. Nula mer thwa le duom tak chuan. Nui sang chung chuan. Ka u iwa ngay omve aron dia. Keila chuan. Nula lo thunhai te diin. Ka guata choi choya. Nula chuan. Ka u min ngay ang di chu ka fialom. Kei buin ka ngay thei lutuk che. Ma se pasal ka nei tua. He di anga om hi. Nakina ka pasalin min mu anga. Kan chunga alung oilo wang aron dia. Ma se kei chuan. Nula nang lo chu tu ma ka pangay don lo. Konga yin min kalsan to su diin ka gua betleta. Chu di lai chuan apasal chu kan bula lo dingin. Ka chunga chuan atin rim le maya.
Ayin siam cheta chiama thatum chuan min beidamai ma se nula chuan theito bin min venga kanin ka reng ma om lo thu le tun ma thil thiang te kan soi mai ani e ti in theitop chuan apasal hena chuan ngaidam adila anpa chu tita vin athok bo tadaya ke chuan nula min ngaidam ro ka ngai to em che a ka in sum zo lo ani ma se hei hi min riat sakram ro o ka hmangai na che hi adai do lo wang nupui po nei ma ira nang hi ka hmangai tho wang che ka hmangai che awangin min hosuang che ka tia ka u ke ma zo khilom thiam lo chu min ngaidam zok la min mudu huna chuan kalokal zelang ma se nupui thatak nei la kan fa te tal in nei tir kan tumang ke ni rem lo ma se kan fa te tala chuan in nei tir kan tumang chu ka ho tu ange nang po va ho to ro ti in boruwa ka chuan atham ral ta a kar khat ve kan rian nu chuan bo te po seng zovin in kan thian vek to a kan khuwa hian puchala hian fanu pathum nei in an milai nen chuan in ngai zongin nei po kan in nei nge nge a fa po duom tak kan nei a nula in fapa in nei huna or turatan ti a thi min pek chu ka or tira kan fapa po thang lian zelin atak sa amoin apan lian hlem maya achak em bok kho chunga nula tam tak chuan an ngai zongin an du thei hle ti po a hriat ama chawa ramkal thei rual ani hunin ke po atop nan tiin kan lo hlui chaka lungpui lampan chuan takala nula chu vahule in thil thendan chu ka hril veka nula po in fanum hmel thatak an nei thu te a sei ve bok nula hena chuan ke ni bani chungkua in om thei lo ma ila kan fa te zara chungkua kan ni don ta tiin nula hena chuan lom thu ka sei zo in a hmel en nin thei lo chu thla hel tak chunga en ngoi ngoi chungin ka ho sen ta ane adopta